khir tu le ngai thatu zong song te in zawa in Christmas le kum thar nei tu lalpa Isu Krista mingin chibai ka bu te ka chu tun huna thupui kan zir ho tur chu inu le ipa I hmangai ani ti lan tir ro ti kan zir ho dona he thu hi karel ru hian alian ve em thina kum engemaw zat kalta tangkhan a ni khuwa kan hriat ve tan tir atang khan iti mai ti ang chung atang chuan karel ru hian a om ve to thina ka vei ve em thina a chan chu hei social media te kan hmang thina a chunga chuanin enge nipat mai chiat na a kum hlui tha zana te hei heng hun pui lo thleng thina mang thin tam tak te hian a hnuah anin chhir le thu te le a enge an ril ru a ha thin zia te chutiang har sat na sang sang an nei thin thu chu social media kal tang te le hmai chhana te pawh a hetianga har sat na nei hi pathian zara kalo tong ve fo to thina chunga chuanin karel ru hianin a karel ru hianin a vei ve em thina a poi mangi o hetiang awareness hi chu tun aina sa hian han nei theila tiang chi te pawh ril ru alian ve thin khop maya amaro chu platform hi om hlei thei si lowa ma se hei tun huna chuan YouTube social media kal tangin pathianin platform thadek mai min hun sakni te point kan hria pathian hena pawh lawm thu pathian hena pawh lawm thu pasoi tak meu ani kan thu puya lu chho do nila sei sei ka tum lowa minute thum vel bor chak sei ka tuma he video hi atuanin khongai takin milo ngai thak sak sam don nia kan thu puya lu chho tanila hei kan hriat thewangin hun pui lo thleng thina hian mitam takin rel runat na tur anin chhir na tur hun pui aliam to hnu anin chhir na tur an ma ni tana ser anin hnet chhia thina ni an dam chu zonga tan ser an ma ni le an ma ni anin siam thina ni chutiang ang milo tur chuan he hun pui lo thleng tura hian inu le ipa I hmangai ani ti han lan tir la pawan ti tak em I thiang himna I von him tak na hmangin inu le ipa I hmangai ani ti lan tir la inu le ipa I hmangai te tana rin ngam ini na hmangin eng hun pui pawh lo thleng se eng ang hlim hlop hun pawh lo thleng se la eng tiang in nangma point lo tlafal ma la inu le ipa tana rin ngam ini ti khongai tin he hun pui lo thleng tura hian lo lan tir sam na ka van dik tak em idam chu zonga ser inei lo na turin khongai takin he hun pui lo thleng tura hian I thiang himna lo vong himla ti in war takin tun na hian kanin cha mol molani hei kan hria tangin hun pui lo thleng thina hian mitam takin liam an tur thina ril runat na te ril ru se om na te chutiang chu an tong thina ni chung chu enge chan ti chuan an hmangai te ne na reilo te limna reilo te atana nomna thak tel awangin dam chu se omna dam chu ngatan ser a in siam the ni hi chu a hre chiang tu kan ni ome kan rel ruah pawh a thalawani ti pawh kan hre ome ma sela tun huna hi he hun pui lo thleng tura hi chuan a thalawani ti hria chau mai loin chu thil thalo chu tlan chiat san turin he hun pui lo thleng tur hi lim takin Krista nen u le nau te nen I chung khat laina I mi hmangai te nen lim takin he hun pui a zo to hnu pawh in chhir na tur nei lo turin lim le nuam tit takin lawm takin he hun pui hi lo hmangla chutiang ang tur chuan du sakna sang ber ka hlan che ni a poimo bera chuan inu le ipa I hmangai ani ti kha khongai takin I lo lan tir ve dawn nia lalpan mal som ro se